I suangtuahna chu ropui sela, hlawhchham pawh huam ang che. Mu Chen, Li Zuantawng leh Sen Kang Sen te chu Gu Tian Ian, Zaw Khing San leh Ling Zeng te hmachhawn turin an inpeih tawh a. A hmasa berah Li Zuantawng leh Zaw Khing San te an inbei dawn a ni. Zaw Khing San chuan vawi sawm min attack naah vawi khat tal min khawih fuh a nih chuan ka chak lo tih ka pawm ang tih inring tawk zet hian a sawi a. Chu chu hriat chuan Li Zuantawng chu a ti thinrim hle a. Li Zuantawng chuan rang takin a pan nghal a. Mahse, Zaw Khing San theihna chu a danglam hle. Vawi thum lai a beih hnu pawhin Li Zuantawng hian a khawih fuh hlei thei lo. Li Zuantawng chuan Zaw King San chu a theihtawp chhuah turin a hrilh. Chutah le, Zaw King San chuan a flute chu a tum tan ta a. A tirah chuan he rimawi hi a hlawhawm loh hmel viau a. Mahse a rukin Li Zuantawng chu chhuan reng reng awm lo, illusion chhunga tan tirtu a lo ni reng mai. Zaw King San chuan Li Zuantawng hnenah illusion atang hian a chhuak thei angem tih a zawt a. Li Zuantawng erawh chuan a hlau lo hle. A hriatna rinchhan chuan hmachhawn a tum ta a. Mahse Zokingsana illusion chuan pakhat te tein a hriatna te chu a tih tawp sak hmak hmak mai. A hmasa berah Li Zuantawng hian a thil rim hriatna a hloh a, chumi hnu lawkah a thil ri hriatna pawh a hloh leh zui. Chu chuan a tan beih let a ti harsa zual hle a ni. Mahse, chuti chung pawh chuan Li Zuantawng chuan bansan a tum lo. Illusion chu tihchhiat tumin a bei ngat ngat a. Zo Kingsan chuan a lo nui a, awmzia a awm dawn lo tih a hrilh. A chhan chu Li Zuantawng hian a hriatna zawng zawng deuh thaw a hloh vek tawh miau a ni. Mahse, Li Zuantawnga rilru chu a la fim a, Li Zuantawng chuan Zo Kingsana chakna hi hneh thei loh a ni lo tih a hria. He illusion phehna thil thup pattern chu a hrethiam tan tlat mai. Five Elements thil siam bul panga hmangin a zir chiang a, chung element te chu metal, wood, fire, water leh earth te an ni. Heng thil panga inherh kual dan leh an chak lohna a hriat thiam avang hian Li Zuantawng chuan illusion chak lohna lai chu a hmu chhuak a. Hlawhtling takin illusion atang chuan a chhuak ta a ni. Zo Kingsan chuan Li Zuantawnga theihna mak taka hmuh chuan a tlawm tih a sawi a, a chhan chu a level puiah hetianga awlsam taka illusion atanga lo chhuak thei hi an la awm ngai lo a ni. Li Zuantawnga'n hnehna a chan rual chuan zirlaite chu lawmin an au chhuak nasa hle. Inbeihna awm leh tur chu Senkang Sen leh Lingzeng te an ni dawn a ni. Lingzeng hian he hun hi a nghak rei tawh hle tih a sawi a, Senkang Seng hnenah a fei hman thiamna chu a hma ang kha a la ni em tih a zawt a, engmah sawi loin Senkang Seng chuan a spear chu la chhuak nghalin inbeihna chu a intan nghal a ni. A tirah chuan an inbeihna a hmuhnawmin an intluk tawk hle a, an che pawh a rang dun hle. Lingzeng hian Senkangseng chu hnung lamah a nawr tlu teuh hle, mahse an la tawp chuang lo. Chutah Senkangseng chuan rang takin a rawn khawih let a, a fei hmang chuan Lingzeng a attack apiang chu awlsam takin a lo dan sak a ni. A fei tel lo pawhin Senkangseng a kutthlak chu a na kher mai. A hnekna chuan Lingzeng chu hnung lamah a tawlh let tir dawr a. Chutah Lingzeng chuan Sengkangseng close combat thiamna chu a lo pung nasa hle tih a pawm. Hnaih taka beih chu a tan a hlawhawm lutuk dawn tih a hria a. Chuvangin Lingzeng chuan hla taka tanga chet lak a tum ta zawk a. Inbeihna a nasa tual tual a, Sengkangseng chuan hnehna chan theihna kawng awm chhun chu Lingzeng khawih thei tur khawpa hnaih a ni tih a hrethiam a. Lingzeng erawhin hnaih taka inbeih chu a duh dawn lo tih hriain Chengkangseng chuan risk lak a tum ta a ni. Tum nei takin Lingzeng rilru tihbuai a tum a. Lingzenga'n Sengkangseng hnek a tum lai chuan Lingzenga lu zawnah chuan Sengkangsenga fei chu a rawn lang ta thut mai. A chak lo tih hrethiamin Ling Zeng chuan a tlawm tih a pawm ta a. Chumi hnuah Ling Zeng chuan Sengkang Seng chu Northern Havens Academy-a zirlai chak ber a ni tih a pawm a ni. He hnehna hian zirlai zawng zawng chu a ti phur kher mai. Tunah chuan Spiritual Enlightenment Peak an thlen theih nan inbeihna pakhat chauh an hmachhawn a ngai ta. Chu chu Mu Chen leh Gu Tian Ian te inbeihna tur hi a ni. Mu Chen chuan inring tawk takin a senior te hnenah a bak zawng chu a kut a dah turin a hrilh a. Gu Tian Ian hian Mu Chen hi zirlai thar, freshman a ni tih a hria a, Mu Chen hi a huaisen hle ang tih a hria, a theihna tak tak chu hmuh a duh hle a ni. Gu Tian Ian hian attack rang tak a nei nghal a, Mu Chen tan chuan inven a harsa nghal hle. A speed mak tak mai bakah hian Gu Tian Ian hian offensive power, hnek leh khawih nat theihna a nei bawk. Chuvang chuan Mu Chen hian a rawn attack na vel chu lo pumpelh, dodge nan hun a hmang ngar ngar a ni. Mahse a chang chuan an inbei tawk leh viau thin. Mu Chen hian Gu Tian Ian chu hnaihchel taka hmachhawn loh tur tih Chen Kangsenga thurawn kha a hre reng a, chuvang chuan direct fight a nawr a duh lo a ni. Mahse Gu Tian Ian chuan a hlata awm tir tumna a nei lo. Gu Tian Ian-a'n a technique thar a tihchhuah chuan Mu Chen-a senior pahnihte chuan mak an ti hle. Gu Tian Ian hian Mu Chen-a fighting style insual dan hi a duh lo hle a, a beihna a pumpelh leh dan tur chu hmuh a duh a ni. Gu Tian Ian a beihna a pumpelh lai hian Mu Chen chuan a rukin formation a buatsaih a. Gu Tian Ian an tlan chhuah a tum chuan Mu Chen chu an lo manin mei alin a khuh ta hmak mai. Mahse he beihna hian Gu Tian Ian ah nghawng engmah a nei lo. Gu Tian Ian tan chuan Mu Chen hi zirlai thar beih tham loh mai a la ni. Gu Tian Ian chuan a tiang chu la chhuakin Mu Chen chu close combat ngeia inhmachhawn turin a nawr lui tlat a. Gu Tian Ian thinrimna hian harsatna lian zawk a siam dawn tlat mai. A chhan chu close combat technique hmanga inpeihna chinfel a tum tak tak vang a ni. Senkang Singh chuan Mu Chen hian a thil hrilh kha a zawm ngei a beisei a ni. Mu Chen hian Thunder Go technique a hmang a nih chuan chakna chance a nei ang. Chutih lai chuan Gu Tian Ian hian hlawhtling takin Mu Chen-a rilru fim tak chu tibuaiin a ti thin ur a, Mu Chen chuan direct counter attack a nei ta nge nge a ni. Mahse Mu Chen chu Gu Tian Ian-a attack na tak avangin leiah a tla khu tulh a, Gu Tian Ian chuan a bei zui nghal. Mu Chen hian a fighting style a thlak danglam tawh tih chu mi zawng zawngin an hrethiam a ni. Mu Chen-a thiante chu an lo tang hle a, Luali pawhin ngawi rengin tang takin a lo thlir ve bawk. Inbeihna lamah kir lehin Mu Chen chuan Senkang Senga ruahmanna kha ama fighting style a nih loh avangin ama style ngei a bei a tum ta zawk a, Gu Tian Ian chu direct-in a charge ta zawk a ni. Hei hi Gu Tian Ian a nghahhlelh em em a ni a, zirlai thar chakna dik tak chu a mit ngeia hmuh a duh tawh vang a ni. Mu Chen hian a tirah chuan Gu Tian Ian a beihna zawng zawng chu a dang vek thei a, mahse inbeihna a kal zel chuan Gu Tian Ian chuan thuneihna a chang chho tan. Mu Chen lakah counter attack na tak tak a nei ta a. Gu Tian Ian chuan tlawm turin a hrilh zui bawk. Mu Chen chu a nawr nasa zual sawt a, Mu Chen chuan tlawm a tum bik lo nasa hle. Mi nuihzat leh hmuhsit rawn nih a duh lo. Mi sawiselna leh nuihzatna a dawn tawh te chu a hre chhuak a, a bik takin spiritual lane atanga hnawhchhuah a nih hnuah chutah Mu Chen chuan Thunder God Body technique chu a activate ta a. He inthlak danglamna nen hian Mu Chen chuan indona chu a thunun tan ta a, a attack apiangin Gu Tian Ian chu a inveng lo thei lo a. Counter attack neih theihna hun remchang pawh a nei tawh lo. Mahse Mu Chen chet dan hian Li Zuantawng chu a ti buai hle a, he technique hi a hman zel chuan Mu Chen hian Gu Tian in a beihna chak ber chu a hmachhawn ngei dawn niin a hria. Chutih lai chuan Gu Tian Ian leh Mu Chen te chuan inbeihna nasa tak chu an chhunzawm zel a. Tun tumah hian Mu Chen hian Gu Tian Ian an A tira a laka a hman thin technique zawng zawng chu a match thei vek a ni. An inbeihna chu a nasa zual zel a, arena sir zawng zawngah pawh nasa tak a chhuak ta a ni. Chu puakna tak vang chuan Muchen taksa chu hliamin a tuam a, Gutian en erawh chuan. Hliam tenau chauh a nei thung. Muchena Thunder God Body chu a chak takzet tih entute chuan an pawm. Muchen hian Gu Tian Ian-a ultimate move hi a tuar thei a nih chuan chak theihna chance a la nei an ring a ni. Mahse vanduai thlak takin rei lo teah Muchena Thunder God Body chuan a tawp a thleng ta a ni. Gu Tian Ian chuan Muchen chu a khingpui ni tlak a nih thu a pawm a. Inbeihna tawp nan a technique chak ber pho lan a tum ta a ni. Reilote a vanlam boruak chu mei alin a khuh ta vek a. Li Zuantawng chuan Muchen an chakna chance a hloh tawh niin a lo ngai. A chhan chu hetiang attack hlauhawm lutuk hi a dan thei a rin loh vang a ni. Mahse Senkang Seng erawh chuan Muchen hi a la ring tlat a, trump card dang a la nei ngeiin a hria. Gutian Ian chuan Muchen chu a theihna zawng zawng nen a beih dawn avangin inbuatsaih turin a hrilh a. Lo thlir rengtu elder te pawhin Gutian Ian hi a serious tawh hle tih chu an hre chiang hle. Tu pawhin Muchen hian final attack chu a tuar thei angem tih chu an en duh vek a ni. Hun rei vak lo hnuah Gutian Ian chuan a technique buatsaih chu a zo ta a. Chutih rual chuan Muchen chuan formation chak tak a siam zui ve nghal bawk. A zirlaipuite beiseina chu tihhlawhtlin sak ngei a tum tlat a ni. Gu Tian Ian chuan a ultimate technique chu a tawpah chuan a rawn chhuah ta a. Mu Chen chuan eng thil pawh thleng se, enlightenment peak an thleng ang tih a tiam a, Luali tan leh zirlai zawng zawng tan. Gu Tian Ian a beihna rapthlak tak tuar thei turin Great Pagoda Divine Art chu a activate ta a ni. Mahse Gutian ena strike hlauhawm tak chuan Muchena defence chu a ti chhe nghal. Muchen chunga thil thleng chu tumahin an hre thei lo. Puakna tak chuan a awmna vel chu a khuh bo vek a ni. A dinhmun pawh hriat a ni lo. Mahse vanneih thlak takin Muchen chu hliamna lutuk tuar loin a lo la ding reng a. Gutian en chuan Muchena'n a beihna a tuar chhuak thei chu mak a ti hle. Muchen chuan Gutian Ian a lungawi hma loh chuan a beih chhunzawm zel tur thu a puang a. Gutian Ian chu a nui a, Muchen theihna chu ropui a ti hle. A chhan chu amah aia level hnih dawn laia a hniam zawk vang a ni. A tawpah chuan a chak lo zawk a ni tih a sawi ta a. Tichuan Muchen leh a thiante chuan Law Enforcement Hall-a General pathumte chu hlawhtling takin an hneh ta a ni. Zirlai zawng zawng chu an lawm hle a, Muchen hian hnehna a chang ngei ang tih an rin ngam loh vang a ni. Chumi hnu rei vak loah chuan zirlai zawng zawng chu Central Square-ah an pungkhawm a. Chutah chuan Academy hruaitu chuan Hunting War chu chakna hmanga inelna mai a ni lo tih a puang a, an tum dik tak chu zirlaite chu an intanpui thei em tih leh midangte tan an inhlan thei em tih fiah a ni. Chhelna, huaisenna leh tumruhna fiahna a ni a ti. Kumin Hunting War result ah hian Elder te chu an lungawi hle bawk a ni. Elder te chuan Beisang Academy, Northern Academy chu hmelmah vangin hun kal zelah pawh an tlu chhe ngai lovang tih an puang a. Mu Chen, Li Zuantawng leh Sinkang Sen te chu Academy hmalam hun atana an innghahna a ni tih an sawi. Hei hian Beisang Academy chu beiseina sang tak a siam leh ta a ni. An hnehna nen chuan Hunting War chu a tawp famkim ta a ni. Zirlaite chuan lawm takin an hnehna chu an lawm a. Elder te chuan Muchen te pathum chu chawl hahdam turin an hrilh a, ni thum hnuah Spiritual Enlightenment Peak ah an lut dawn tih an hrilh a ni. Muchen chu a chauh tawh avangin Luali chuan arena chu a chhuahsan pui nghal a. Hei hian Li Zuantawng chu a ti beidawng hle. A chhan chu Luali hi a ngaihven reng vang kha a ni. Senkang Seng chuan a thianpa Li Zuantawng hian Luali hi a ngaihven tak zet tih a lo hmu a, mahse a tan chuan chance a awm tawh lo niin a lang. A rilru tih harhsak tumin Senkang Seng chuan Enlightenment Peak an luh hnuah Mo Longzi chu a zawn tur thu a hrilh a, Li Zuantawng chu amah zui turin a sawm a ni. Chumi hnuah chuan a scene chu Mu Chen leh Luali te awmna a inthlak leh a. Luali chu a lungawi lo deuh a, a chhan chu Mu Chen hian a theih chin piah lamah a innawr nasa lutuk niin a hria a ni. Mu Chen chuan spiritual lane-a an awm lai anga kalsan a nih leh tawh loh nan a theihtawp a chhuah mai a ni tih a hrilh a. Mahse Luali chuan a nunna thlenga hlauhthawn awma a dah chu rem a ti thei lo a ni. Luali chuan chhuah a tum a, a chhuah dawn lai chuan Mu Chen chuan Luali chu a dang a, a bula a awm reng thin avangin lawmthu a sawi. An pahnih chuan hun an hmang zawm leh a. Mu Chen chuan Luali chu a rilru ti hah lutuk lo turin a ngen leh a, a chhan chu venhim a duh vang chauh a ni tih a hrilh. Muchen chu a chauh tawh em avangin a muhil ta a. Luali chuan a rilruin Muchen hi tuman an ti na ngai lovang tih a tiam a ni. A tukah chuan pawnah chuan Li Zuantawng chuan Luali hmuh tumin a lo nghak a, vanduai thlak takin zankhuain Muchen bulah Luali chu a awm a, a chhungah chuan an la awm reng a ni. Chu thu a hriat chuan Li Zuantawng chu a rilru a na hle a, ngawi rengin a kalsawn ta a. A lungngai tak hmel chu a hmuh chuan Senkangsing chuan chutianga a awm chu a lo nui a, tha a ti lo hle. A thianpa chu hmasawn zel tura pui a duh avangin Senkangsing chuan a lungawi lohna chu Mawlawngzi lakah lantir turin a ti a, zawng tura a kal hunah amah zui turin a sawm leh a ni. A tawpah chuan Li Zuantawng chuan zui ve chu a rem ti ta a. Sin Kang Sing chuan chutianga a tih chuan Luali laka a rilru put hmang chu a bo thei ang a, zinkawng thar a zawh thei ang tih a beisei a ni. Chumi hnuah chuan Mu Chen a lo lang leh a. Mu Chen-a CUFC chhungah chuan Jiu Yu chu a tawpah chuan a lo harh chhuak leh ta a. Mu Chen chuan Jiu Yu hnenah Spiritual Point nuaih sarih a khawl khawm tawh tih a hrilh a. Chu chu Beiming Dragon Blood Essence lei nan a hmang tih a hrilh a. Jiu Yu chu a lawm hle a, a hma lama a lo tum a hlawhchham tawh. Lightning Trail chu vawi khat challenge leh a tum ta a ni. Mu Chen chuan Gu Tian Ien a beihna atangin Spiritual Point chu a hlawh chhuak a ni tih a hrilh a. Jiu Yu chuan Mu Chen chu a thawhrimna avangin a fak a, amah a inrawlh ngai miah lo a. Hnehna a chang chu a fak hle a, a Thunder God Body thil tih theihna mak tak pawh chu a fak bawk. Mahse, Muchen hian Thunder God Body hmang thei tura puitu putar pakhat chu khawi atanga lo kal nge tih a hre lo. Chu mai pawh ni lovin, chu putar chuan Jiu Yu chu thil pek a lo pe tawh bawk. Muchen chuan Jiu Yu a tanpui chuan amah pawhin a hlawkpui ngei ang tih a hria. Tichuan, Muchen ten Beiming Dragon Blood Essence an lei hnu chuan inring tawkna nena khat Jiu Yu chuan Muchen chu Lightning Trail a nei lai chu lo en tawp turin a ngen a, puih a ngaih loh tur thu nghet takin a sawi a ni. Trail hmasa zawkah khan hlawhchham mah se Jiu Yu chuan tun tumah chuan a hlawhtling ngei ang tih a tiam a, hlawhtling tur chuan engkim a nunna pawh hlan turin a inpeih reng a ni. Jiu Yu chuan a infuih chhunzawm zel a, eng thil pawh thleng se Black Divine Lightning Trail chu Hneh ngei a tum tlat a ni. A hneh chuan Ancient Undying Bird sava thi thei lo a nih bakah a level pawh level nine Sovereign Stage a thleng chho thei dawn a ni. Chutih lai tak chuan Beiming Dragon Blood Essence chu a thlah a. Chumi hnuah Jiu Yu chu Black Divine Lightning Trail challenge turin vanah a thlawk ta a ni. Chutih lai chuan Mu Chen chuan he Lightning Trail hi Black Suam-a trail lai khan a hlawm zawk tih a hre chhuak a. Pressure nasa lutuk ringawt pawh chuan thawk a ti harsa hle. GU chuan hlauhna nei lovin lightning lo chhuahna lam chu a pan zel a. Chutah chuan lightning dragon lian tak chuan a lo nghak reng a ni. Rei lo te ah an inkarah chuan inbeihna nasa tak a chhuak zui nghal a. GU hian fimkhur lo takin a attack let duh lo. Chu ai chuan attack apiang bum a tum a ni. Fimkhur takin a inveng reng a. Mu Chen chuan Jiu hian tum nei takin chet a la tih a hria. Jiu hian strike neih theihna hun remchang tha ber a nghak a ni. Chu chu a hmuh chuan Mu Chen chuan Jiu hi a hlawhtlin ngei a ring nghet hle. Mahse he trail hi a hmaa trail neih tawh nen chuan a danglam hle a, Lightning Dragon chu a chak zawk hle bawk. Jiu chu a tek vawi tam tak a len thei a ni. Jiu dinhmun hlawhawma a awm lai a hmuh chuan Mu Chen chu pui turin a rawn inrawlh nghal a. Awlsam lo hle na chungin Jiu phuartu chain chu a ti kehsawm thei a ni. Lightning Dragon chuan Mu Chen chu a rawn bei nghal a. Chak lutukin Mu Chen chu leiah a tla thla leh zui. Jiu dinhmun chu a chhe ta hle a. Mahse vanneihthlak takin putar mak tak pakhatin a pek. Feeder chu Jiu chuan a activate a. Chu thil pek avang chuan Jiu chuan Black Divine Lightning Trail lakah full scale attack a neih theih nan thil tih theihna a mamawh ang a nei tling ta a. Vanduaithlak takin episode chu hetah hian a tawp leh ta rih a ni.